Fianrial fakna hun kan lo thleng leh ta a, Rhyme and Reason Project channel thirtu zawng zawng te Lal Isua Krista hmingin chibai leh vek ule. Hei tun tumah hian Mizo Gospel Artist thinlung leh tih tak zet a Pathian fakna hla sa thin hlim hlimin fianrial fakna hun min rawn hmanpui dawn a, hlim hlimin chungah lawmthu kan sawi tak zet zet e. Kei deuh ka lawm. Pathian fakna hla a sak hi chu kan ngaithla thin a, ka lo ngaithla thin a. Chutiang bawk chuan amah hi zaithiam ka ti a, a aw a range hi a zau a ni. Hun engmaw ti tang khanin a hla a zai ama live performance ah te hian Pathian fak duhna tak tak thinlung leh nung taka Pathian a fak hi ka hmu ta fo mai a, chu chuan ka rilru khawih khawp mai a. Tin, hun a kal zel a, tunah phei chuan hei worship team te Awakening Worship Team ah te an tel chho va, tun tumah pawh hian Rhyme and Reason Project channel a a rawn thu pawh hi keini hian kan lawm em em a, hlu kan ti tak zet zet a ni tih kha kan sawi hmasa duh phawt a ni. Rhyme and Reason I duh phawt chuan Pathian fakna lo pawh, a fakna hla lo pawh thil dang i sa thei ni. Engvanga Pathian fakna hla sa kher kher nge i nih? Engvangin nge fakna hla hi i thlan? A tir chuanin enge ni naupang te te tangin hei Christian chhungkua te kan nia bakah Mizo society ah chuanin pian hlim atangin kan naupan lai atangin hei ih chhia leh tha kan hriat hma atangin baptisma te kan chang a tiraw khatiang khan kan han in enkawl chho kha a nia ih biakinah te kan zai tan ta a tir chuanin hei ka sa ve tawp a nih chu hei a tur ve reng a ngaihna a nih vang khan ka sa ve tawp a mahse keimahni ina chhia leh tha tha khan an hriat hnuah ih enge pian tharna te siam tharna te thinlung inthlak thleng ka ti mai ka tah hei kan nu leh pa te sawi vang ni loin Kan pi leh pu Sunday school khang zawng zawng an sawi vang ni lovin keimahni duh vang rengin ih ka lo thlan ve tak na chhan chu umm Pathian hianin enge ni he khawvela min siam chhan maw midangte enge ni mi enge midangte a hnen lama hruai thleng tura ka ti ve theih chu chhun chu ka aw hmanga a rawn ka bawl hian mi thinlung ka thlak thei a mi thinlung ka hneh thei a khami vang khanin a fak hla sak hi ka thlang a. Maw hei ka chhung ten sarawh min tih vang ni lovin chu chu ka lo sak chhan ve a ni Pathian fak la ka sak. E khai Amen a van ropui ve a lawmawm hle mai. Hei tun tumah hianin fianrial fakna kan hmang mek a, fianrial pawimawh zia ringtute tan kan hria a, fakna hla satu i ni a, worshipper i ni a, engtin nge fianrial hun hi hman thin min lo hrilh thei em? Fianrial hi chu zanah hian ka hmang tlangpui a, Chuan a nih loh chuan zingah law law ni leh ta. Zanah Bible chhiar leh tawngtai hi ka nei a. Chuanin hei a tir chuan a harsa ve thin lutuk a. Hei minute 15 pawh a rei lutuk a ni chu a tir chuan maw. Tiang quiet time kan han tia. Enge ni chhungte enge ni mahni in fian rial tak tak hi inah chuan hman a har em em a. Mahse tunah chuan ka ti thang ve tawh a, ka thiam ve tawh lutuk a. I chhungte an la mut loh pawn ka ti ve thei tawh a. Tah chuanin zanah Bible ka chhiar ngei ngei a, chuan Bible chhiar bakah khanin tawngtaina hun ka hmang thin a. Engtin an darkar chanve Bible ka chhiar a, hei a bung leh a bung leh chang tih vel lampang ni lovin bung zat tih lampang ni lovin kei chu ka chhiar tui ang ang khan ka chhiar tawp a. Chuanin ka hun neih dan eng nge ni hun hun khan min bithliah lutuk lo nih chu. Kham eh chuan darkar chanve bible ka chhiar darkar chanve vel ka tawngtai a khatiang khan chuan a tlem berah a tlem berah entir taksa chauh chang te kan lo nei ve tah khan a tlem berah as a vai khanin darkar chanve tal hun ka hmang thin zanah hian maw mut hma ngei ngei a nih chu practice ni lovin hei Pathian nena inpawl nan hian i quiet time ah hian fakna lai sa thin em? Aw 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 sa e zanah chuan hei ka worship ka tawngtai pah ten Hei tawngtai laklawh lai pawn hian zai a lan chuan ka zai tawp ang kha. I Psalm duh ber leh a chhan min hrilh them. I maw Psalm hi Psalm number pakhat na hi ka duh thar em em a i ka ngaihtuah kan chhiar lawk ang nge ka bible ka lo dah lawk sa a. Ni hlawhna tak tak ti nia thupuiah khanin pakhatna Psalm Misuak sualte remruat anga awm ngai lova, misualte kawng pawh a ding ngai lova, hmusittute thut pah pawha thu ngai lomi chu a eng a thaw a eng a thaw leh a lawmna chu Lalpa danah a ni zawk a, a dan thu chu a chhun a zanin a ngaihtuah thin. Ani chu tui luang kianga thingphun a hun te a rah thin. A hnah pawh uai ngai lo ang hi a ni a, a thil tih apiang chu a hmui ngil zel ang. Misuak sualte erawh chu chutiang an ni lova, buhsi thliin a len bo ang hi an ni zawk. He chang hi a lar em em a, kan sawi thin a, naupan lai pawn min by heart tir thin a chuan. Keimah ngei te pawn ka lo chhiar ka lo chhiar tawh a, hei en en loh pawh kan thiam hmasak thin kha ania, amaherawh chu tah hianin helai chang hi a takin Pathianin min tawn tir a ka ti mai. Ih maw Pathian nena relationship nei tak tak te nun hi a rawn puang chhuak chiang lutuk a, hetah hian ka ei a ni chu tih aiah hian ka hming kan dah ang a, Hlimhlimi chu tui luang kiang a thingphun, Hlimhlimi chu a hun te rah thin, Hlimhlimi chu a hnah pawh uai ngai lo ang hi a ni a, Hlimhlimi chu a thil tih apiang pawh ang hmui ngil zel ang, engvangin maw Pathian nena an len dun chuan i hrethiam em? Khatiang zawng khan keimah mi rawn deng ta nih chu, chuanin ui ih khami ka testimony kha chu ka sawi thui lutuk lo ang a, ih keimah ka tawng vek a nih chu maw. Chuti chutiang chuanin hei ih thu Pathian eh ka rilru ah nih chu thlarau thianghlim khan min rawn hrilh dawt ta a ni e ka harh chhuak chiang lutuk a chuvang chuan he bible chang hi a nung thar em em mai a chuanin hemi hla hmang hianin ah hemi thu hmang hian hla ka siam bawk ta maw ih englo ih enge ni ih Pathian nena relationship nei tak tak te nun ih nge inzawmna nei tak tak te nun nawm zia leh kan van neih zia tih vel maw tiang lampang khan hla ka siam a chu chu mahse ka la sa chhuak lo vawi khat chu ka sa chhuak tawh a ah Miss Mizoram Foundation velah khan ka sa mahse tiang vel chu ni vawi khat chauh ka la sa chhuak. A van ropui em? Psalm number pakhatna hi Hlimhlimi Psalm duh ber a ni tiin aw kan lo hre tlat ang Rhyme and Reason Project pawn kan chhiar apiangin kan lo tum ang. Kan zawhna tawh ber atan sharing i neih hmain fakna hla sai ni angin Pathian fakna atana i hla duh ber aw tam deuh chu i duh dawn chiang sa a ka hria a i playlist ah pawh awm theuh ang a amaherawh chu chuta tang chuan top three min hrilh them. E umm a nia fakna hla hi duh hi ka ngah khawp mai mahse ka thinlung min zawt ta se min zawt ta se ka sawi ngei ngei ang ka tih thin pakhat hi a awm a maw chuanin chumi chu Pathian hmel duhawm tih kha a nia Pathian hmel duhawm chu a lo eng ngei dawn e helai ka duh lutuk a hman atang tawhin Synod Choir khanin an rawn sak tirh khan a ni ta hei. Enge ni ka rilru a hnual ber lai pawn he hla hian min ti chak thin ka ti a. Umm kan kan tawngtaina te hi a hre vek tho nangin enge ni kan thatna tur vang zawk a hei min chhan lawk loh te min zirtir phawt te min struggle tir phawt te khang hun kha a awm ta. Chuvang chuan Pathian hmel duhawm hi a lo eng ngei ngei dawn a ni tih hi min min remind na hla a ni a. Chuvang chuan ka duh em em a pakhatna chuan pahnihna chuan ka thinlung sual bawlhhlawh hnu kha tih kha a nia. Eng enga ti daih nge an tih chuan enga ti daih nge te pawh an lo ti thei a. Mahse he hla hi ih ka duh em em na chhan chu 2016 nge 15 nge mawni khan aw ni ani. He hla hian hi worship in u Zaia Pu Zaia Pa Zaia umm Pa Zaia burn burn 24/7 aw Pa Zaia khan a lead a zai aaa taksa chetna khan chang mai ni kha hei taksa chetna hi Ka chang khat lutuk a, hei a hma khan ka chang ngai lo ang tluk a ni ta, vawi hnih vel te chu, vawi hnih khat chu ka lo chang tawh mai thei mahse kha em em mi hla hian min khawih lutuk a nih chu, hei ka eng nge ni 2015 tih bawr vel te chuan kan la tleirawl chho ve a, school naupang te kan la ni ve a, class 12 te kan la ni ve a, khami vang khanin ah eng nge ni A zahthlak ve thei lutuk a nih chu i hrethiam em? Hei mi hian puitling deuh angin min la hmu bawk si lo a. Tah khan khami hla hmang khan awii mi biakin a zai tur min sawm na a ni ta maw chu chu. Mi biakin a an lam tak tak mai ni kha. Khami vang khan helai ka duh tawp thei ta lo va hei. I awmna chu chatuan lawmna a chang thin. Pathian chenchilhna Pathian awmpuina chu chatuan lawmna a chang thin. Oi min khawih tawp a ni mai chuan i a pathumna hianin a pathumna hian hei ka testimony hla tho ania pahnih ka rawn dah pathumna pahnih ang khan khawvel hi khawvel hi bo mahse tih leh min hmangaih si a tih kha ka rawn dah maw. Khawvel hi bo mahse tih hi lockdown laia eng nge ni a thar a a thar a ka dawn a nia biakin ah te pawh ka lo sa fo tawh thin a rawngbawlna te amaherawh chu eng nge ni a thar hlakin ka dawng ti mai teh ang ih khawvel hi bo mahse tih khan hei khawvel Kan khawvel kan chenna earth ni loin entirnan ke kei chu ka khawvel chu ka aw a ni, ka zaina hi ka khawvel a ni ti ta ang ila maw? Ka aw hi ka khawvel ni ta se example ah. Ka khawvel hi bo mahse, ka aw hi bo mahse Isua ka nei ka ti thei ngem tih khan zawhna kha rawn lut ta a ni. Ka zai vang chauh hian Isua hi ka hmangaih em tih te kha rawn lut ta e, Lalpa ka aw hi awm lo mahse ka taksa dang hian ka hmangaih tho ang che tih khanin ih ka lo inhlan thar ve chu lockdown lai tho khan chuanin chuan min hmangaih si a tih nen khan nia min hmangaih si a ah pawh hi a thui khawp mai a mahse umm ka duh lutuk a hei pawh hi ah eng nge ni rawngbawlna te kan kal a ih kawng hahthlak leh ral ṭhiah hei ih rawngbawlna kan kal hianin. A nuamah chauh hian Pathian hian min hruai reng reng lo va, mi ina an rawn hriat chin chu a nuam te, a ropui chin te leh TV a chhuak thin hi ni mai a, mahse khatiang thleng thleng khanin ih rawngbawlnaah khanin kan kan kal ve thin a, khatiangah te khanin ih eng nge ni thinlung hi a lo chapo awl a nih chu maw ih mahse khang zawng zawng te kha Pathian hian min lo train na hei dawh theihna leh obedience te min lo zirtirna kha a lo ni zel a chuvang chuanin he hla he hla hian. Kha kha tak ka rilru awm zawng zawng kha a rawn phawk chhuak ka tia. Chuvang chuan hei la pawi ka duh em em a. Chuan top three ah pali ka lo sawi ni chu. Top three a pali awm khawp a Pathian pawlna Pathian pawlna in dawng thei kha umm a ropui tak zet zet kha ka mi kha maw. Pathian pawn malsawm zel ang che. Tin Zaiai rawngbawlna kawngah pawh a pui khawp ang che kha khan. Sual hneh tura awlsam i tih ber emaw, thlemna hneh tura awlsam i tih ber enge min hrilh them? Tawngtai ni tawp mai. A chhan chu a chhan chu maw engtin an rilru te lo na thin te lo rim a ni. Tah khanin tawngtai hianin enge ni kan chhan let dan tur hi min lo thlak sak thin. It changes how we response. Sual kha chu a thlak miah lo kan tawngtai khan. Min tibuaitu sualte thlemna te kha kan tawngtai vang khan an danglam miah lo mahse keimahni zawk kha min lo thlak danglam a, chu chuan hnehtu nihna te min lo pe a, hnehtu nih hian khitah han awm kher ni lo a, khutah awm tang pawh han lo hneh thei a maw chumi chu a ni in ka hria keimah chuan. A van pawimawh em? A lawmawm lutuk ringawt le khati chin zawng kha tun tumah chuan zawhna kan zawt anga hlimhlimi hi a tul angin ni dangah kan series dangah te pawh Pathian rem a tih chuan kan la thu ho leh thei turah te pawh ngai ta ila. Lawmthu kan sawi nawn leh bawk ni se sharing a share tur ang ang te sawi turin kan sawm anga tin fakna la pawh min sak sak nghal se. Pathian ropuina an chauh tunah ka lo sawi dawn a ke keima ropuina lam ni lovin i nichina nichina nichin te ka ti nichina min hmangaih sia tih Ka lo sawi zeuh khat lai ka ka testimony kha ka lo sawi duh a. Englo Pathian hianin min hmangaih lutuk a ih chutah chuanin min hmangaih avang hian tha leh eng nge ni a rawngbâwl tur hian min lo duh zawk hi a lo nia. Hei kan sual vanga min duh hrim hrim lam ni lovin min hmangaih em avang hian a lama kal turin min lo duh hi lo nia. Khami vang khanin chu kei ngei pawh rawngbawlnaah te min hruai a, rawngbawlna hmun hrang hrangah te min hruai mahse a tirah hi chuan mahni indah sang deuha rawngbâwl hi a awm ve thei a ni tih kha ka lo sawi hmasa duh a. Eng nge sang deuh atanga ih rawngbawltu hi a lo nih ve thei a nih chu. Chuan chu thingtlang te kan kal a pakhat phei chu maw hospital ah te hospital ah hian ka zai tur hian kan kal a nih chu eng damlo pahnih chen awm pakhat naute ania pakhat tar deuh ania engvangin nge khalai hmun ah khan ka va zai a ngaih hrem damlo pahnih chen awm a music pawh play thei a hang khan ka va zai ta a nih chu lalpa engvangin nge sawlai sawn ka zai dawn ka lo ti keimah mihring heng nge ni ka flash kha chuan maw ka tisa ka tisa rilru kha chuan lalpa engvangin nge helai hmuna ka zai a ngaih Mi pahnih chauh an awm hi te kha ka lo ti vel a nih chu i hriam. A hun lai chuan ka hrethiam pha lo reng reng ka la naupang bawk si a. Heti heng hmunah hian ka kal a ngaih hi ka ti nih chu i hriam. Keimah kha eng nge ni ka lo indah sang lutuk kha a lo a lo nia. Chuan mahse a hnua ka ngaihtuah let kha chuan hei rawngbawlna pawh kha eng nge ni ka va zai pawh khanin ih eng nge chutiang ka va feel em em chuang lo. A hun lai kha chuan a hlutna pawh ka hrethiam pha lo a. Khami a rawngbawlna ropui zia pawh ka va hrethiam pha lo nih chu thinlung chapo deuh khan a rawng kha ka lo bawl ve thu awihna avang khan ka lo va kal ve mai mai kha lo nia rilru erawh ka lo pe reng reng lo kha lo nia mahse a hnua kan hriat dan chuan a hnua keimah ka eng nge ni ka inngaihtuah let dan ka inngaihtuah let leh kha chuan e khang hun lo Khang khang laiah te khan lo kal lo ila rawngbawlna tak tak hi ka lo va han hre dawn lo em. Ih keimah hi ka lo van flexible eng nge ni aw ka lo van flexible dawn lo em. Khang khalai hmuna min hruai vang khan Lalpa lawmthu ka lo sawi e. Ka lo ngaihnep thin te khan min tihhlut zia hi. Ka hriat chhuah pa Lalpa lawmthu ka lo sawi ka ti thei ta chuan hmun pakhatah phei chuan hei motor hi ka ruih nasat thin em avang hianin umm Champhai atanga Aizawl hi khaw tluan hian khaw tinah hian ka zai nih chu i hrem a hun lai hreawm ka tih zia chu motor ah kan chuang a ka ka luak bawr bawr a chuan khua kan thleng a kan ding a ka zai leh thin a ih track te kha eng nge ni nge kha. Sound box teh reuh te pakhat hi a awm a tah chuanin ah pen drive khanin pen drive in hla pakhat chauh play theih a hmasa ber che kha play theih nia chuan aw thihna a ti ania aw thihna kha khawt tluanin ka sa vek a nih chu chuan a hun lai chuan hreawm hi ka ti ve lutuk keimah ka bal bawk si hrem motor rui nen ui mutthluk lui tak ngial kan tum pawh min kai tho zel ka rawn bawlpui te khan min van hrethiam lo tak em te kha ka ti mahse ilo keifang. Umm keifang ni tan ka hria keifang khianin ka ka harh chhuak ta a ni. Aw Lalpa ka min ngaidam ang che Lalpa min ngaidam ang che ka lo chapo a Lalpa engmah ka ni lo ka lo chapo avangin min ngaidam ang che ka tia chuanin hei mahni insit ngawih ngawih hian ka va zai ta a ni chu chutah chuan ka va zai chiah chuan mahni insit leh eng nge ni ngaihdam thinlung thler a ka va zai hnu chuan dam lo te khan lo dam a maw ka zai lai khan an bula mite an lo dam a mak hi ka til tuk ui Lalpa i van ropui tak em ka tia hei khati hun lai kha chuanin eng nge ni school naupang ka la nia ih eng nge ni han ah chutianga han tih vak ngaihna kha ka hre lo a a hlut em em na pawh ka la man pha chiah lo a ni chu mahse tun hnuah hianin ui Lalpa milo hrual nasat zia hi tih kha ka hre chhuak leh Ta chauh a, ka tan vek hian a lo ni Lalpa khang rawng buk ka bawl te kha midang tan emaw ka lo ti a mahse keima tan vek hian a lo ni lawmthu ka lo sawi ka tia hei ka lawm ngawih ngawih tawh a ni chu khatiang experience ka lo nei te kha maw peih lo tawk a ka lo zai te kha chu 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 Pathian ropui nan ka lo sawi ve a keima ropuina lam tur tur ni loin Pathian ropui nan chauh ka lo share ve duh a chuanin. Ka hla rawn sak tur hi ka hla phuah ka ka lo sa dawn a hmangaih a hla thupui pawh hi ka la dah chiah lo mahse nang fak chauh hi tih lampang ka rilru a awm a chu chu ta engti kai phuah nge October ni li a ka phuah ania maw Nikuma nikuma aw sanghnih sawmhnih ah maw aw sanghnih sawmhnih October ni li zan khan ka phuah a chu chu ka lo sa ve dawn a thiam vak lo mai thei ni hei keyboard hi kan kan hmet ve ngial thin a mahse chutiang in duh thui a sam lo em em a four chords chiah ka thiam maw aw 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 nangmah ni play nghal dawn a keyboard aw aw E va talented ve. I ngawrawh thil pakhat chiah ka lo belh lawk hlim hlim i sharing ropui tak Pathian khawngaihna a chan dan te Pathian in a hruai dan te kan ngaithla a Pathian fakna atana amana a siam ngei mai kha a rawn sa dawn a kan lawm khawp mai a kan channel thu a rawn zai tur pawh hi tin chu mai bakah chuan keyboard amana play dawn a ni tuna kan hla sak tur hi tawngtaina nen min lo ngaihthlak sak la chuan Thirtu ten kan tih thin ang khan earphone te nen pawh khanin lo ngaithla leh ta ila tichuan tawngtaina nen kan ngaithla ang a, Pathian fak ho nan leh chibai buk ho nan kan hmang dawn nia aw. Ale hlim hlim fakna lamin sak sak rawh le. Hallelujah Amen. Ka voi khat sakna tur nia ka zam ve khawp mai. Pathian ropui nan nang fak chauh hi tih lah kan sang e. Hmangaih, hmangaih, hmangaih zual che ka duh, ka duh, ka duh ka nun na nen nangin min lo pawm la. I tan, i tan, i tan ka thiam na le Ka theihna leh ka finna zawng te nen nangin min lo pawm la. Nang fak chauh hi ka duh ber a ni nang hmangaih hi ka duh sam a ni nangmah chauh hi Lalpa i rawngbâwl hi i hmangaihna thuk leh zualin min tem tir rawh. Hei aia nasa in Lalpa i kianga awm reng ka duh. Nang nen. ka thiamna leh ka theihna leh ka finna zawng te nen nangin min lo pawm la. Nang fak chauh hi ka duh ber a ni nang hmangaih hi ka duh sam a ni nangmah chauh hi Lalpa i rawngbâwl hi i hmangaihna thuk leh zualin min tem tir rawh. Hei aia nasa in Lalpa i kianga awm reng ka duh. I kianga chuan he nun hian hlimna a chang thin ropuina zawng zawng te neitu chu i thianghlim e aw i thianghlim e i thianghlim e i thianghlim e nang fak chauh hi ka duh ber a ni nang hmangaih hi ka duh sam a ni nangmah chauh hi Lalpa i rawngbâwl hi i hmangaihna thuk leh zualin min tem tir rawh hei aia nasa in Lalpa i kianga awm reng ka duh. Lalpan ropuina chang rawh se.